Invain sibai vek ule tuntuma kan enle tur chu Betil Through the Heaven episode 7 anidona amasa in Bible ilo chiar podang zawhana pungriat chang sumpani tin iswan anhena thu asoilea ke khovel en tu kani tu po misui chu thima aleng top lavanga nunna eng ane so kang atia chuan subscribe like comment theng laula episode 6 toplama khan sol technica larumanin apu alaw enchian tir ani kha apu chuan sol sort technica achantira zawian chuan engeni kapu min shero alaw tile man mo peka choi an tum ringota azawlo khop me khoi ilanaw dewani kha he min law en ro khan songe ati chu ka flame splitting wave devouring pakhatna kha banina he flame splitting wave devouring thil har pathumna atilia an so zo chu nawa ka thiam bogem kha atia zawian chuan kapu milau sirtir alau ti lepeka apu chuan thuai zela che akeng te po vazir phutla ati chu zawian chuan azir mol nil thale kumten liama ti deu to meang an vai vela athiam to ko me flame splitting wave devouring phana chu athiam der to achian te pula omle to in linzuwa bo awang khan an lo lamang ang le mea zawian hoi thuvin atum chu fan law solel chia lokha lokalin zawian nena nang naw pang kan klan technica kungeida fuin sana min lo peng che chuti law chuan ichian kha kum khwai ni mule to lawang ti in arun fawa asan chuan tuk chuak ngalin sol sort technique chu akeng telbok zawian chuan fan law ka chian kha chu angal ro hei in clan sort pok kalau keng hi chi chuan in clan sort hi imle to lawang ti in avawlet veya fan law chuan aw thian kharin nawa kadu mi ring ichian kha imle to lawang ati deu supa zawianan ani thangtur dang inei lawani chu ti in swal puya som ngal sat po apu nena chuan rilru in kapu min puya ngai fan law nin kan swal don ania ati chu apu chuan nui supin kanawa hi chu o ka energy sungzoin kalau puyang che atia apui ngal zawian le fan law anin swal der me ilaw en le potang anin swal zo chuan achian chu a ho puya in liam ve eng tika takmo in threng mo zianan academy alo langa zirtir tu le chuan ni zana zawian le fan law in swal lo soin zawian chakzia chu war takin an soya zawian in su chu baichen le achian te khan an lu chila baichen chuan zawian nena zel itang chung khan in kha ka chian tinen kan swa sama khati laya an khunga thak zia kha ati chu zawian thin chu saphatin in swal aruta baichen chian ten swal ron an tum chu zawian chian te chu an lo lut ngala anin swale ngal char ilaw thele pusang zawian chian ten nena chu changin zawian an lau tile vak to rulin ruma chuan zawian te chu lutin pol siam an dila rulin chuan intum dan te han soi ve pots ula alauti uzia chuan kan tim thupui chu mi chan le rema siam tum tat ani dona leader chu zawian ani anga chuan buaina chuan leader zawian thiam lo ani anga asoi tur chelo chuan atti taring mo zawian chu lung oi lo deu chung chuan nia miss rulin iphal mei lo mi ati chu rulin
pai chen po a u pai san ne na lo zual kawin zawianan a sop shep thule puwa lak sak tu chuan a shila pai san chuan in sual zirtir tu ten an phal lo thu a suya chuan trim chan dan a zong tu thu a sui bok zawian te chuan an room tur chu an va thinga zun airpon room shan anei tu thu a sui bok huzia pon a tu ve thu a sui le an team chu an lo kim chap to a zawian chuan tu pon poi nai ne chuan min shil zel don nia kan team in kan be zel aniang chu no chu an dom ve nge ya huzia chuan alom lu tuk chu anaw atike le beka midang chuan no danga to lo thu an sui huzia chu a in thir le na no a zun air te chuan an dor tur zongin in pakhata an baluta damdoi zorna tan a in pe ve hlek tur an nena pakhat chuan ni khata cheng sing rum atia zun air chuan tunin mi pakhat chuan ni sing ni min pe phot me de u ati chuan zun air chuan senior sing khat chia kan nei hria ati chuan chuak ru mi pakhat chuan atingal tong to na anuwa chuan an damdoi that em wangin in damdoi min pe ve ula kalo ati rang cheu ti in a phal ta shama an to le tari pos toi chin khop me episode kha in tu te ni to lovin episode tum zela in du chuan comment lama in lo soi me don nia